Central Asia-a Turkmenistan ramah khuan gas puk khur lian tak a awm a, he khur hi entik lai pawha a alh reng avangin meidil kawngka, door hell, tiin a hming an vuah tawp. Darvaza kha bul lawk an tihah hian he gas khur hi a awm a, kum 1971 ah hmuh chhuah a ni. A tirah chuan helai hmunah hian oil zawnga lei hi verh a ni a, mahse rin loh takin lei chhung atanga gas rawn put chhuak a awm tak avangin an hnathawh lai hi an chawlhsan ta a ni. Gas hi a rawn put chhuah nasat zel avangin a bul lawka khawmite tan a hlauhawm dawna an hriat hnuah hal turin thuneitu lamin thupek a chhuah a, gas hi kar khat chhung vela a kan ral hman an ring chu an ring sual chiang hle. He gas khur hi a mei an chhit ni atang hian a thi leh tawh ngai lova, kum 48 chhung zet chu he gas khur alh hi a mit tawh lo a ni. He mei khur hi a lian hle a, feet 230 zet a zau niin feet 66 vela thuk a ni. Bolivia ram chhim lama Daniel Campos province-ah khuan khawvela darthlalang lian ber a awm a. Darthlalang lawm tak mi tan chuan tlawh a man hla viau ang. Mihring siam chawp erawh a ni lova, khuanu duan chawp a ni thung. Helai hmun hi chi al awmkhawmna a ni a, thir chi khat lithium kan tih hi a pai hnem hle bawk. Khawvel puma lithium awm zawng zawng 50 atanga 70 vel hi chu helai hmunah hian a awm niin mithiamte chuan an sawi. Helai hmunah hian kum khatah ruah inches nga aia tam a tla ngai lova. Heng ruah tui tla te hi leia chi lo awm te chuan lo khawl thain reflection kan tih thla lan tir theihna a lo siam ta thin a, vansang thla zawng zawng hi a lang vek ta thin a ni. Hei hi South Flat tiin an ko mai a, khawvela darthlalang lian bera chhal ni bawkin square kilometre 10,182 zet a zau a awh a. Tourist a hip nasa hle bawk. Vansang thla hi entik lai pawha a lan reng bik loh avangin tlawh hun bik hi a awm a. March atanga April bakah July leh October thla te chu a lan chian hun lai ber a ni. Tuifinriat leh dil rawng te hi a pawl a. Australia rama thliarkar pakhat Middle Island-a Lake Hillier an tih erawh khu chu a pawl hauh lo. He dil rawng hi a sen dang teh tlat a. A mawi dan a dangdai em avangin tourist a hip hle bawk. Israel-a Dead Sea kan tih ang thovin he dil tui hi a al ve vek a, pat ek sen chi, red algae, thahnem tak awmin dil tui al nena a inchiah piah avang hian dil tui rawng hi a inthlak niin mithiamte chuan an sawi a. Sunlight trick an tih mitdawi vai vanga rawng inthlak a nih loh avangin tui hi la sawn pawh ni ila a rawng ngai hi a pu reng a ni. He dil hi feet 20 a sei niin feet 820 a zau a ni bawk a. Bacteria chi khat Dunalila salina an tih bak thil dang nung pakhat mah a awm lova, dil ruak a ni ber. Mihring tan a hlauhawmna a awm lova, tui cheng hi him tawk mah se helai hmun hi han kal ngawt theih a ni lo. Tourist te chu thlawhna hmangin vansang atangin he dil hi thlirpui thin an ni a. A hmun zu tlawh tur tak erawh chuan sorkar hnenah chhan tha tak nei chunga phalna lak hmasak phawt a ngai zel a ni. Leonardo DiCaprio leh Kate Winslet te chandunna Titanic film kha hre lo kan awm lovin a rinawm loh. Kum 1997 a Titanic film kha a hun lai khan film siam tawh zinga senso sang ber a ni a. Kum 1912 a Titanic dik tak lawng siamna senso ai khan a film siamna senso hi a sang daih zawk. Titanic lawng dik tak kha kum 1910 a siam tan niin kum hnih chhung siam a ni a, heti hun lai hian pound makta duai khat leh a chanve a siam a ni. Titanic film siamna senso hi dollar makta duai 200 a ni a, kum 1912 hun lai anga sum hlut zawng hi tein film siamna senso hi dollar makta duai sarih leh chanve daih a la ni. Titanic lawng che suala dam chhuak te kha tunah chuan an thi vek tawh a, a thi hnunung ber hi Millvina Dean a ni a, kum 97 a upa niin kum 2009 khan pneumonia vangin a thi. Titanic chet sual kuma piang a ni a, he lawng chet sual lai hian thla hnih leka upa a ni. India ramah hian tlawh phal lohna hmun pakhat a awm a. Chu chu Andaman and Nicobar Island-a awm North Sentinel Island khu a ni. He thliar karah hian hnam mawl kan tih mai, indigenous tribe, an cheng a, mi za chuang vel awm tura ngaih a ni. Heng hnam mawl te hian tlawh pawh an duh loh avangin he thliar kara kai te reng reng chu damin an chhuah ngai lo va, hei vang hian kum sangkhat zukua 56 atang khan India sorkar chuan he thliar kar hi tlawh pawh phal lova a lo puang tawh. Thliar kar atanga kilometre nga vela bialah chauh veivah hi phal a ni a, luh ruk tum an awm loh nan sipai te chuan helai hmun hi an petrol thin a ni. Amaherawh chu sipai petrol an awm chung hian lut ru tawk an awm ve bawk a, an chan erawh a duhawm vak lem loh hle. Kum 2006 khan lendeng pahnih te chuan sorkarin a him chin tawk a bithliah pel a, thliar kar hnaih taka an va kal chu heng hnam mawl te hian an lo that a, dan siam sa palzut an nih avangin an tan rorelna dik pek an ni lo. Hetiang thil a thlen hnuhnun ber chu kum 2018 November thla kha a ni a, US mi John Allen Chau chu he thliar karah hian chanchin tha hril turin a lut a, a lo let leh tawh lo. Elena hi kum 26 upa niin Missouri based All Nations chuan missionary tura a tirh chhuah te zinga mi a ni a. He thliar kara a luh theih nana puitu mi pasarih te chu thu zawh fiah turin man ni mah se a chanchin hi engmah an hre bik lova. Hetih lai hian lendeng pahnih te chuan Elena ruang chu heng hnam mawl te hian vaukamah an hnuk lai an hmuh thu an sawi a ni. Elena thi thu hi November ni 25 2018 ah nem nge chauh a ni a, tual tha case zia lu ni mah se han ti vak ngaihna a awm ta lo a ni. John Elena diary an keuah chuan Elena chuan he thliar kar chungchang hla awmzia hi a hriat sa thu leh kalruk a tum hmasak zawk pawhin vaukam atangin heng mi te hian thal hmang te a an lo kah thu te a ziak a, a chanchin a ziahna phek tawp berah chuan ti hian ziakin mawl min ti mai thei mah se heng mi te hnena Isua chanchin hril hi a pawimawh ka ti awanga he thliar kar hi kal lui ka ni a, ka chunga engpawh thlengin lo thi ta pawh ni ila an laka emaw Pathian laka vui vai lo turin ka nge na che u tiin a ziak a ni.